Vena hei pathianin hun thatak mai min peya Nunna Thar sermon kum sang ni som ni ta na top na ber hun thleng theya pathianin min hruai wangin pathian chu fakin omro se chuan luka bung ni chang somatanga som ni mangin sermon to ber karon siam dona chuan hei hi Christmas ma han sermon om tak ania amai ro chu a Christmas hoi zawng takte pon Christmas hoi lo zawng takte pon karon share mai theya in mi hriat thiamna ka nge na ni ti kha kan soidua chuan karil ruwa mania kan retreat na karil ruwa lo lang chu December ni som ni panga hi lali suwa tel lovin Christmas aningot lo ti hi karil ruwa ron lang chiang ema Chris ania mas ani boka chuwang chuan Chris chu tunge kan ti chuan lal I suwa ania chuwang chuan lal I suwa tel lovin December ni som ni panga kha Christmas ani ringot lovani ti kha kan soiduani chuan luka bung ni chang somatang kan chiaranga tin van tir ko chuan an hena hlau su ulang ati hetlaya karil ruwa ron lang chiang em pakhat chu vana tang hian pathianin kan hlau tur engma minon pelau thi ka soiduni lalpa chu fakin omro se hlau su ulang ngai ro in tan chanchin tha in hlau su ulang ngai ro mitin ta tur chanchin tha lom om em karon thlen chewani ati mitin ta tur ati top mai ni pathian thu chuan chuwang chuan mi zong ta tur mi zong hlau tur ni lo chanchin tha voinian ka soidu chu pathian hian chanchin chia min pelau ti ka soidu ni lalpa chu fakin omro se chanchin chia kan lo nei to ni mai thei ama ero chu lal I suwa Krista hian kan chanchin chia zong chu vana tang chanchin tha amiron thak sak turin tun December ni somni panga khan lal I suwa Krista lo pianga kan lo lomani ti ka soidu ni chuwang chuan chanchin chia lo nei to zong tan po lal I suwa Krista hi kan tan atang kaya apoimo em kan mamo ani ti ka soidu ni lalpa chu fakin omro se mitin ta tur chanchin thalom om em ati hallelujah pathian hian vana chang chanchin thalo lom om lo minon pelawa chanchin thalom om em karon thlen cheu ani ati karon thlen cheu ani chang so pakhat na voina hian intan davida khua a chandam tu apiang ta chandam tu ati voinia hian lal I suwa Krista December ni somni panga pian champha kan lom lal I suwa Krista khan tu thu nei na lakatang nge min chan chuak kan ti chuan setana thu nei na lakatang min chan chuak satlia ani lawa min ti dam bokani lalpa chu fakin umro se voinia hian chan dam na kan chan rual hian hallelujah tak sadam nate zalen nate chungri latanga zalen nate depression atanga zalen nate anxiety atanga zalen nate hetiang zong hi chandam na hian a keng tel ti ka soidu ni lalpa chu fakin mo se chandam aniang chein chandam tu apiang ta lal Krista chu chang som pani na tin he hi intan chin chia na tur ani ati voinen ka soidu chu pathian thu hian blind takin thili min shil ngai lawa beram pu te po hi no te lal I suwa Krista kha an va hai lo na turin an va ris lo na turin an va chian lo na turin voinen pathian in chin chiana fel fai tak chiang takaron pe en tin nge ron pe kan ti chuan no se puana tuam ran chopek na thlenga mu in mu ang atia ran chopek na thlenga mu in muang ati ani chuwang chuan voinia hian pathian in chiang takin beram pu te po no sen puana tuam ran chopek na thlenga mu an va thlen phei huna hei hi ni lo mo tian buai lo na turin chiang takin pathian thuin thuwa thrilani ti kha kan soidua chang so pathum na tin thok le khata van tir ko ne na chuan vana mi ho mi pui an lo om ta chiama pathian an faka hallelujah voinia po hian vana mi pui ho chuan enge anti kanti chuan pathian an fak ti ka soiduni hallelujah vanamin an tiangin leimin ti ro se kanti chuan voinia hian lemi te hian vanami te ti ang kan ti kan du chuan pathian kan fak hi poimo em ani ti ka soiduni chuan chang so palinia chungnung bera pathian ro pui takin omro se chungnung bera pathian
rawh pui takinati hallelujah vainian ka soidu chu rawh pui na zong hi pathian ta ania keimi le arong bo tu te ta ni mia lo ti kan siat reng apoi moin ka sia lalpa chu fakin mo se rawh pui na hi pathian ta ni pathian ne na kan hlan le thin tur ani lalpa chu fakin mo se chuan leichunga alom em mishing te hena rem thu leng ro se tu te mo pathian hian alom em kan ti chuan leichunga alom em mishing te lalpa chu fakin ro se voine hian lal isua krista pathian hian nang le ke hi min holawa min lom em a minon thi chilani ti ka seidu ni lalpa chu fakin ro se pathian hian a ho reng lo che pathian hian min ho reng lo leichunga alom em mishing te ne na rem thu leng ro se antia chang som pangana tin heti hian ya vantil ko te chuan wana an kalsen vele beram veng tu te chuan tuna bethlem khothengin kalila lalpa thu min sil lo thleng chu I enang u heta hi ni beram veng tu te ka du na em chu an ne na pathian thu lo thleng en tur khan an che chuak ngal ti ka soidu ni voine ka soidu chu pathian thu nang ma ne na lo thleng hi hallelujah I che chuak pui ze la ngai lalpa chu fakin ro se mo beram veng tu te po ring tu thleng khat hi chuan kan thuk lo training ka sia voine an ti ti tuna bethlem khothengin an ti chuan a nai lo ti sia tur ni ma se chuan lam eng ma siam lovin an ne na pathian thu lo thleng en turin beram veng tu te tak nial po an che chuak ngal ani chuan ke ni poi kan ne na pathian thu lo thleng ni chuan kan che chua ve zela poi mo ti ka seidu ni lalpa chu fakin ro se khothengin kalila lalpan thu min sil lo thleng chu I enang u lalpan thu min sil lo thleng chu voinen ka soidu chu thuthlung luya kan le longa nova po ka du em na pakhat chu anne na pathian o voi khat pathian thu lo thleng kha kumza chu ring ani kini chu pathian o kan shet ngun ang a hian kan ring lo thin ti ka soidu amai ro chu beram veng tu de chon an ne na pathian o lo thleng kha voi khat a lo thlenga an ring ngala an che chua puya ti chuan pathian na thon mu ni chuan chang som parukna ti chuan an kal thuai hallelujah pathian o che chua pui tu le pathian na thom mu tur hian beram veng tu te hen wa han phur chiang tak em hallelujah pathian thu pon mur chuain om su ti kha lalpa chu fakin ro se entinga ti chuan an kal thuai ati lalpa chu fakin ro se an kal na tur kong hlat lo lampang khan chut lo kong a thang em thalawang em ti laman chut lo pathian on ye wangin phur takin an kalani lalpa chu fakin ro se marinen joseph anen ran chu pek na thenga nau sen mu nen chuan an muwa ran chu pek na thenga no sen mu nen chuan beram veng tu te hian pathian o an ne na lo thleng kha an che chua pui nga la pathian thu ang nge in pathian in an ne na ron sil ang nge in pathian thu an ne na lo thleng ang nge chuan va mutani ti chuan lai hian an tinge ti chang som pasarina tin an va mu chuan no sen chanchin chu no sen chanchin thu vantir kowin ashil kha an soi vela tin asia apiang chuan beram veng tu te thu soi chu mak anti lea tin asia apiang te chuan beram veng tu te thu soi chu mak anti hle ati voinian ka soi du chu pathian o thlenna te hi million tak an lo ni ngai lem lo beram veng tu te hun lai chuan engen yang eizonna ti mai tiang mo eizonna chuan eizonna niam berpola ni mai the le khathiam sang tak an ni lo mai the hei hi ne hetlai mi pui te vel pona makan ti em chu hei hi ni tin asia pian chuan beram veng tu te thu soi chu mak an ti hle a beram veng tu te ka tanga pathian thu lo chuak kha makan ti ni engati kan ti chuan a hun lai khan beram veng tu te an mi da san vakan ni lo amai ro chu an ne na pathian thu thleng tlat lalpa chu fakin ro se ti chuan chang som pakwana mari ro chuan thu soi zong chu aril ruin angai tua avong rengati hallelujah voinian ka soidu chu kan ne na pathian thu lo thlenga hi ngai thak liam riwat lo du mari pon aril ruin angai tua ati voinian ka thu soi po hi lo ngai thaliam ringot lo ula avatha em lo ti liam ringot lo ula lo ngai tua chun zomula lo vong reng ro ti ka soidu ni lalpa chu fakin ro se aril ruin angai tua avong renga chang som ni na
tin beram veng tu chuan van til ko shil angea engkim an mo an shiat awangin pathiani van ro pui tak em a thu soi chu pathian na ron nem he thin pathian thu soi thleng lo om ngai lo hetaya pokan kan chialonga chang som ni na tin beram veng tu chuan van til ko shil angea engkim an mo an shiat awangin pathianin athua atiam che hi chu pathian hian mai lawin pakhat ma thlen tir don lo ti ka saidu ni lalpa chu fakinom ro se chu wang chuan pathianin athua atiam che chu che chhuak pui zela mu nga lo mala athua ni awangin mu zel don lalpa chu fakinom ro se vantil kaushil angea engkim an mo an shiat awangin pathian choi moi le fakchung zelin an kir le ta pathian choi moi le fakchung zelin hetlai hian beram veng tu te nunna thar kan enton tur pakhat chu pathian thu an nena lo thlenga kha mu nga lo ma sen che chhuak puya an muwa amma ero chu pathian fakle choi moi na chang an hriani lalpa chu fakin mo se pathian na thok an mu hian pathian fakle choi moi na chang kan hriat angai lalpa chu fakin mo se chu wang chuan voinia chang tir ber kan kir lenga to ber na tan tin van tir ko chuan an hnena lau su ulang ngai ro mitin ta tur beram veng tu te tang khan pathian o ka hria han ti po kha khang hun lai chuan om lo viau tur angin alang mei the ma se pathian in lau su ti chuan lau lo ve mai ni chu wang chuan pathian lau su ti chuan ke ni po lo ve mai tur lalpa chu fakinom ro se lau su lang ngai ro mitin ta tur chanchin tha lo mom em karon thlen cheu voinia hian lal isua krista hi min ron dem tura lo kalani lova chanchin chia chanchin tha nei lo te tan pwa chanchin tha min ron thlen tura lal isua krista lo piang lo kalani ti ka saidu ni pathiai thu kan soite kan zatan mal min som sakro se amen.